Pu Sangliana Dampui ka inkawm leh thei ta e. An tawng hriat min rawn chawp chhuah sak thin a, a lawmawm hle mai. Hei tun tum hi pasal tha meuh tlanchhiatna chanchin te kan ngaithla dawn a ni. Pasal tha meuh pawhin lo tlanchhi nasa ve thin khawp mai. An ram riak hlauvan tlanchhiat dan chanchin kan ngaithla thei dawn a ni. Pu Sang chibai le. Chibai le. Hei inkawmna hun kan han nei thei hlauh mai a lawmawm hle mai. Ni e. In hun. Lawmawm tak a ni hei engtin nge mi rawn hriat leh pawh ka ti rilru a. Hei nangni ram chhuak thang hrang hlui ang chi han kawm te hi chu kan chak reng a maw? Aw. In tam hriat te hi a ngaihnawm thin a. Chuanin hei Dampui a inawm a, Dampui hi Mamit District tho tiraw? Aw, Mamit District. E, a lawmawm e. Chuanin hei in tam hriat kan han ngaithla thei dawn a, kan van nei hle mai a. Tin, i ram chhuah tan tirh hi kum engzat vel ngei ni ang tih ang chi te pawh kha han hriat ve te pawh kha chak awm a maw? Umm. Ka ram chhuah tan te hi buai hmar, Zoram buai hma te khan chuanin ram chhuak han tihah pasal tha ho Sabeia an han chhuak a, an han ti vel ang kha chu kan la pha lo va, kan la ni lo va ti mai ang. Sakhi vel te kan chang ve a, tin mi hnung zuiin kan kal a ni mai a. Hei rambuai hma khan keini pawh tukuli phir silai hi kan nei a, chu pawh chuanin kei hian chuanin ka kap hman vak lo, ka kah hmasak ber hi Sakhi chal a nia. E khai. E a ka chang a. Ngawi rawh kan kan sawi phawt ang ka sakhi kah hmasa e ka sa kah hmasak ber a nia. Aw aw. E lo thlawhhma hmun hniah kan nei a, tai hmun leh bupui hmun kan nei a, tai hmun kan nei kha ka ni te pahnih nen ka nau te pahnih nen kan riak a, tah chuanin kan Lo lu lawk kha thlam awm na ania, ih ka sakhi channa kha thlanvawng par tlan ania, kan thlam atang pawn hnai te kei pawn ka channa atangin ka chhungte chu chiang takin ka zuk hmu mai pawh a ni lo, an thawm thawm bengchheng kha ka ngaihmawh ang reng khawp mai a, sala ti ngai lo chu. Ka sawi pawn an nui a za. Tikhanin ka ka chang kha thutna hmunah ka thu vang tawh mai a. Chutih lai chuan ka dai kal kha chhuak tlat mai sia. Aw hawle. Pa buai thlak e ka tia kal lo theih loh khanin ka awm ta. Ka chhuk tha tichuan ka channa ka thutna piah lawkah khan ka va inthiar a. Tikhanin khatia kan thu leh kha ruah kha tlem a rawn tla a mahse a reh leh mai a, min lan huh tham pawh a ni lo. Tah chuanin khaw thim that hma khan a lo chhuak ta mai. Awhaw! Ka inthiarna bul takah khan rawn chhuak phei leh nghal a. Aw! Aw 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 eng engti zia nge maw le? A rim te pawh sakhi te chu an thit teh reng reng ka ti rilru a. Khati khan lo chhuak phei rawn kal zawt zawt kha kan kap kha let let tawp mai a. Ka hnuaiah khanin a rawn lum thla kha lehlam khan ka lo nawn leh zui a. Kan ral te a riak ve tho awm te phei chuanin a mak hle mai aia Sangliana sakhi kah chu a han thun silai han thunna hman pawh a ni lo, a ri rual lo chauh ni sia hman tuan rang em em ve mawle an lo ti a. I vawi hnih tihna mi? Aw a, a rawn lum thla kha sala kap ngai lo chu ka lo kap ve leh ringawt ve le. Chuanin a thlang lawk kha kawng a ni mai a, kawng kha chu lum thleng tha lo va, chuanin ka zuk chhuk chu le sakhi chal tha deuh mai kha a lo nia, chu chu ka kah hmasak ber a ni. A va lawmawm dawn ve aw, lawmawm dawn. Kan lawm. Kan lawm kher mai. Chuanin chu i ek bulah te pawh rawn chhuak a hei. Nia chu mawle. Pasal ka thleng a kan sawi phei chuanin a va mak ve. Sakhi te chu chan dawnin a chhuahna lampangah pawh kan kal ngam lo a. Fimkhur tak hianin kan thutna tur kan lawn a ni mai a, chu mai pawh chu ni lovin a sakhi chuan a la mai va inthiar leh nghal. A mak hle mai a, an ti a, min nuih min nuih zawk mawle. I sa tur hrim hrim a nih chu. Ni, ka sa ka sa ai ni. Umm, tin i van nei bawk a. Kha silai kah kha i vawi khat kahna a ni bawk a, i rang awm hle mai ral atanga rang an tih chuan maw rang ngang chu i niang. A lawmawm teh asin. Le a lawmawm nasa a ni chu. Chuanin hei ram chhuak thang a chhun leh zan pawh sawi lo a chhuak te kha in niang a. Khangah khanin hei thawm danglam ang chi te pawh hi Inhriat nual ka ring khang lai dampui ang chi ah te hei khaw hrang hrang ah chuanin ah rin lo lam deuh deuh in thlan mual te ilo awm thut thut a. Thlan mual phei chu a hlau mi tan phei chuan a then chu hlau an tam a. Khatiang ah khanin thawm han hriat chang ang chi te kha in nei nual thin em? Ah mi hriat ang em em hian chuanin ka nei lo nang a hei dampui ram chu ram ngaw zau Sa tamna sakei pawh, sa hrang lampang pawh awm tamna ti mai ang. A nia han kal hian, han thim tawh hian chuanin thil hram te hi a lo tam a. Vawi khat chu sakei keipui an tih ang chi pasal tha ten an han sawi hmangin a nih ngei chu an ti a. Mihring au ang mai mahse mihring pa han au a hu hi kuai ngak ang chi kan in au siak thin a khatiang ang kha chu a ni lo. Mahse pachang rawl lian mahse a kuai a kha awm ve lo va. Chutiang chu e ka chhak lamah khan in rawn au a. Mihring au keimah min au ni lo mahse e midang in au nge niang a, midang zawng a khatiang ang kha niang aw ka tia. A au leh chuan ka chhawn tawh ang ka tia. Mahse a au leh ta lo va ka chhawn ta lo va. Chu chuanin ka thlen chuanin ka sawi a, E khai, i chhawn lo chu Pathian vang a nih chu, Pathian hruaina a niang, sakei hram a ni ngai, Pathian mihring au ang kha chu. Mahse hei i chhawn mai hi a awl a, min an chhawn mai, chhawn palh mai pawh an awm tho va reng a na. Mahse an han Chhawn hianin mi a pan vat thin an ti a, chutiang chu a nia, chutiang hre lova i lo awm chu a lawmawm a nih chu an ti a. Keima mihring rilru hrim hrimah hian sakei hi hlauhna ka nei lo, savawm hi ka hlau zawk ka ti thin a, a Asia savawm chu mi zuan thut emaw Khatiang kha a hrat a, sakei te chu misual thil sual ti eng emaw kan nih loh chuanin mi a khawih mai mai lo an tih hi ka ring tlat a ni. Chuvangin ka hlau lo ka ti a maw? Khatia sahrang kan han sawi laklawh takah chuan vawikhat pawh ka ram chhuak ka Sazuk tamna ram Sakhiluta ram kan ti a, tah chuanin ka zuk kal a, ka zuk vak a keimahin a sazuk hnu kha lo pherh ten tun mai a, rawn rawtuai thlehna nen tah chuan kan kal tha hlek hreh leh kha keipui hniak lo pherh tun mai bawk a, chuanin ka chhui kha. Hei ka pu Dampui pasal tha min ber ti mai ang sai te sial te lo kap tawh pu Sawia ka pu nia. Chu chuanin ram ramin vak a hei sakap mi in ni dawn a, in ram chhuah pawn hriat tur chu thil hnu sak ang emaw, sarual emaw, sazuk emaw eng sa eng pawh ni se in chhui chuan sakeiin a lo tlak khalh chu a a lo tan hmak chuanin vawi hnih bak chhui miah suh u. A vawi thumna chuan a seh ang chu a tih theih loh. Mahse in hmu ang, a in lar ang a ti a. Chu chu ka ring tlat a. Chuan chumi tum chuanin sak sazuk hniak chu a hnu lian deuh ber ni awm a, a kha hnu khat mai kha ni lo va, ka chhui ta lo. Chhui thui pawh ka la chhui lo, inchhung dung chen hnih vel a ni maithei. Chikana sawi ang tak tak khan a lo tan hmak mai sakei khan a thar dan chu a zung a zung nen a rim hi a nam vung vung a thang huam huam mai a chuan ka chhui zel a sahring an nia mi a ti lo ang ka ti a ka chhui leh kha a lo tan leh ta e khai. Ka pu sawi ang khanin ka ti tawh lo mai teh ang, ka kirsan mai teh ang ka ti a, ka kirsan ta a ni. Chutiang chuanin sakei keipui te, keipui ni lem lo hei tunlai han vel chuanin bawng te seh tam ber chu keite sum nga sum ruk an thleng ve hial. Engah chu tih tur ang te hi an tam a. Mahse heng ho hi chu an kawlh a, a hlau thei tan chuan a hlauhawm tho a ni. Chuanin ka haw san ta a ni. Tin, nichina min zawhna thawm an tih kha. Hei hmanlai chuanin ram riak te hianin ramhuaiin min tih theih te an ti mai mai a. Hetiang khan mau bul an rawn khawng a tih te inchungah rawn lawn a tih te khatiang khanin vawikhat kan riak pawh buh lak chu a hun a hun a ni mai. Kei pawh keimahin ka hramah ka riak a, ka bula mite an riak vek bawk a. Tah chuan kan ka kan chhaka tlangah khanin pa pathum hi an riak a, tah khanin ka han leng kha an piah a riak ve pa pakhat u vel a. Kha kha a rawn tlan chhia ni, rawn tlan chhia ti mai ang. A rawn thaw hlawp hlawp mai a, enge ni kan tia a sawi ta lo mai. E khai mak tak a ni, i riah ngam chia pawh ka ngai lo, midang te chu ni se an riah ngam pawh a ni ang. A hma pawh khan ka hre tawh a ti. Am hnuaiah hei ui han tlan han awm vel ni awm tak hianin a rawn ri dawt dawt thin a. Chuanin mei kha ka chhem a, kan mu tawh teng ka tih kha, kan mu kha ka mu chiah tih kha a ni. Thlam chung atang khan thlam lei ka ah khanin rawn zuang tha Heu le. A thum thuai mai a, e khai ka tia ka tim uai mai a tih ka tho va, mei kha ka chhem eng a, rap chunga mei chher a chhit mai tur ka dah kha ka chhi ta tia hei hi chu tun hma an tih dan a nia thil eng emaw lo awm se mei chher chhi a chhit tur hi an lo inring thap thin khatiang kha kan siam lawk thin tunlai angin torch light te la awm ve hek lo khatiang kha nia vangin chuanin a rawn ri thuai mai kha. Meichher ka chhia ka va en vel tham duai te engmah kha awm si lo va, umm ka ti a, mahni chuan han ria leh ngam chi ah ka ngai lo va, ka piah lawk ah riak awm na reng ka ti a, ka lo phei phai a ti a. A nih tak chu ka le a, chutiang chu keini pawh nia kan hlauthawng asin kan an ti vel a. Kawng tam takah mahni a riak fo ka nia, thlamah pawh thlam lovah pawh. Chuanin ka fiah ve chu heng maupur khawng an tih te hi chu thenkhatin daidep in nghak, thenkhatin chaw rul an tih mai lian ve fu fu awm tawh. Heng hianin thlam Thlam bang te a rawn rin an ti a, khatiang ang tak tak a rawn rawn ti kha chawl rul emaw hemi daidek engha an tih khang emaw chawk emaw khatiang ang an mei hem kha a lo nia. Keimah in ka hmu a ka fiah ngei tawh a, a ri tlat tlat reng mai kha. E, hei hi mobul an rawn khawng an tih ang kha ni ngei mai ka ti a. Ka nen chu ka ka zawng chu tham chung chung dal chehna mau filawr kha a a mei khan a lo hem vel chu niin Aw aw. Bak ka ti khawp mai kei pawn te hle sia. A ri a ri ring ang reng nek bawk sia ka ti a. Chuan hei i bang chhak lampang thlam te chu keini thlam te chu in ang mai a tlung nei tha tak hianin kan sa a. Hei tunlaiah kan kawi lawk ang a, youtube a ka lo en thin heng khawbel te an lar a. An thlam an riak hrat hle sia, Seba thlam kan tih ang mai hian a tlung pawh nei lo hianin a tam tak chuan sain ka hmu tlat. A bang vel te pawh an ti mai mai ang deuh ni, chung te chu rangva ni mah se. Helamah chuanin chutiang a ni lo. Tlung nei thlapin hetiang hianin a bang te pawh kan siam a nia then pheiah chuanin a thuah te pawh kan thuah a. Hetiang khanin bang hi an lo hrem, an lo rin thin a lo nia. Chu chu ramhuaiin bang a rawn rin an tih hi, an lo tih hi hei ngei hi a nih hi ka ti a. Ka duhchhan chu kan khawpa Tumpang Liana, Pu Pang Liana, ka kap mi tho chu a nia mahse An hun lai kan hre pha lova, sawi tur ka hre lova, a pa pawh tumpang kap ning eng a tumpang lian a tih a fapa a hmingah an sa tlat a, chu chuanin a sawi tawh a, chu chu a ni a ti a. Chuan hei kan sawi zel anga ka lo hriat ve hei hmeichhe nau Nui awr awr ang te, nausen tap vak ang te hetiang a rawn tia hei ka nupuia pa ka pu zawn hianin a sawi ka hre tawh a, an an ufa Daithlang-ah van phar a chang a sakhi kha khanin kan nau kan fanu Sangthangi ten lo kal a nih hi ka ti a, a engah chuan a sa chhuah duh hun lai takin an lo kal che ni maw ka ti an rawn nui awr awr mai a tih thu kha a sawi a, hei hi chu khatiang ang khanin hria an tam mai. Chuanin kei pawh Chutianga chu ka hre ve leh ta. Kan sakhi, ka sakhi chang bawk. Kum thar nge Christmas zawk aw. Chu chuanin sakhi ka khua atanga hla lovah khanin hei tun hma khan chuanin kan hotute kan minister te enge ni a police special force an neih kha. Ang ho kha Dampuia an lo kal a, an silai kha min tenah ka dil a, an phal mai a, sakhi chan nan a tha hle mai a ka ti. Chu chuan ka chang a lo mai a. Chuanin. A chan pawh ka chang chhuak a, khatia ka thu kha ka chak kha tlang a nia, tlang sang an rawn phun nauh nauh hian ka hria, thum deuh bul bul te hian rawn ti a, e e e chu chingpirinu chu ka ti a, ka ram dang kha ka hawi duh miah tawh lo. Sakhi chhuak pawh kha ka ngaihsak tawh lo, a lo chhuah la hun chiah lo deuh a ni bawk nen. Chhak tlang lampang kha ka thlir reng a, a nakinah chuanin a tawi te te hian a rawn thlawk thla ta Zengping runu kha. An nupa lo in chhaih ka ti mai a, a thing zarah hianin An fu dun a ti khanin hmun sawn vak lo hianin an hmui hi an lo lo vel a, khati khanin a thum engtin nge an tih thum thei le ka tia, thum deuh te, sin deuh te, nui ang te khanin an rawn ti vel a ni. A inchhai ve tihna ni maw, a inchuk ve vel? Enga? An inchuk ve vel tihna ni ang. An inchuk ve vel nge pawh ka hre lo. Ka hmu chiang kuang lo va maw? A thim tep tawh a. Hetiang hi nih ngei hi an lo hriat thin a hi ka ti a. Nakinah chuanin a pakhat kha a rawn thlawk thla duai duai a, ka thutna chung takah khanin a rawn fut a. A va lian ve mawle aw sakhi chuah ring lo in ni la chuanin han kah ka van duh e tih an tih dan tenawm em mai ka ti. A en pawh ka en rei duh lo. Tikhanin rei fe chu a fuk a, a thlawk sawn leh ta. Chumi a thlawk sawn hnu lawk chuan sakhi chu chhak lam atangin Chingpirinu rawn thlawh thlakna ah khan a rawn chhuk thla ta zawt zawt mai a, sakhi pui a pui zawk kha a nia. No a lo hruai a nih kha mawle. A lo hruai a lo zawk a kha a lo hmasa chu niin ka bul lawk ka chhak ka hma ah khanin a rawn a va te ve mawle naute a ni hei chu. A hnung ami lo kal thana ka hriat a ka pui kha a lo kal tho a, a lo kal kha kah ka tum kha hna thial khan a hliah tlat mai sia pum a pum kha a lu lang si lo a thing khan a then a hliah bawk si. Che chang lovin tikhanin silai ka rifle kau sa khan Ka tin reng a, mahse eng nge ka sa ai tur a ni lo nia. A naute kha chu kah tum ila chuan ka kak hlu tawp ang chu. A te si a, chuanin a nakinah chuan a sawt ta ding miah lo khanin a tlak ril tauh tauh a. Ka rim a hria ni ang tawh a, ka ring. An pil ta daih sia. Se ka rifle chuan kah ve reh reh ka duh nen ka tih kha ka chhuk hma khanin kawl hawk riak tur khan rawn thlawk a, ka chhakah khan an fut a, ka chhuk sawk sawk a, ka veh ta. Chu chuanin chung kah ar hianin pen ngaihna ka hre tawh si lo, an fing sia, ka kap ta lo mai. Mahse ka kap ta lo, ka kap fuh lo ni ang. A leng thawt a hmul chu. Khai, police ho chuan kah sak la chu a that dawn nen tiraw? Khai, an rawn tlan nasa alawm. Kawngpui a thlang kha kawngpui ti mai ang mamit kawng a nia motor kal theihna ka peng ka pen thlak ka pen chho na peng khan rawn thleng hman an lo tan a enge hi kan rawn tia kawl haw ka la mawle ka kap deuh hrim hrim a insilai hi ka tia an nuih zan nasa mai. A pan pawi tak sakhi chu an kap la kan tih teh reng nen sakhi lo chu kan ring hlei nem silai ri khan an ti a, a dik chiah reng a. A ni leh maw? Aw. Sakhi hi i ei kap nual mai a. Tunah nge zanah nge engtin lei kah leh sakhi hian eng ram nge a duh deuh tih te pawh kha hriat a chak awm riau. Tuna kan sawi te kha chu Ratan re rawt tlan a nia maw? A hmasa ka kap hmasa ber ka tih kha chu Thanvawng par tlan a nia. Ka channa hi ka chang tam lohna ka chan hian ka kap thei khawp a, ka van daih a. Reraw te, hling si te, tawitaw tlan te a nia. A tlangpuiin zing chhuak an awm a, tlai chhuak an awm a, zan chhuak an awm bawk a. Chhuah hun hi a ram a zir deuh hianin ram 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 hla ram rehah hian an chhuah a tlangpuiin an chhuak hma a. Tuna ka sawi te chu tlaiah thim thim hma si silai ngul la bih tlang theih ti mai ang. Silai ngul la bih tlang theih an tih hi chu hei silai hianin a tho chuan a neih vai hi a ni la hmuh theih si heng hun lai hi a nia. Tunlaiah a dar ang zawngin Titaila dar anga, tlai dar anga, a hun a zirin dar li te, thenkhat chu dar thumah te pawh an chhuak tho va, khatiang vel kha a ni. Hei sakhi kan sawi takah chuanin kan sawi zawm zel anga ram kan riak a, an ram riahna piah kha sih awmna a nia sakhi sih. Sih hi ka la chang miah lo va, ka ring lo pawh a ni lo. Sazuk sih sihpui an tih chu ka chang tawh a, mahse ka chang chhuak si lo va. Dan dar kua thleng deuh thawhin ka chang a, ka chang chhuak si lo a. Chumi kan sawi tur a chu sakhi sih chu ram kan riak a, kawl a eng, a la eng chiah lo, torch lai tunlai ang ni ta se torch lai nen a tih theih ang. Ka tiang khanin ka tham atangin ka kal chhuak a, chuanin ram ram vah kha ram chhuak tur khan ram vah nghal kha ka tum hrim hrim a, si ni chhuah velah hianin zi zingah hian a chhuak thin an tih avang khan si kha pal phei ka tum a. Chuanin eng emaw a ni te la chhuah loh chuan a rinawm chuan tlem pawh han thu ila tih rilru pu khanin sia khan ka kal phei ta a ni. Si kha a vehin ka veh thei a, chuan si ka thleng dawn chiah inchhung vang chen vel hian ka la thleng lo, chuan ka kal kha ka Thu a ka thlir reng thin a, ka kal leh thin a, khatia ka tih kha hna che ka va hmu ta, sih piahah khan, sih bul lawkah khan chuanin kahna phak, kahna tawk a nih tawh hi, awmhmun ka sawn tawh lo mai teng ka ti a, sakhi kha a la vel a niang a pui. Ting a nu pawh ni se khatiang kha a lo phei a lo chhuak ta si kha rawn pan phei ta. Ka lo tin lawk reng a, an chhuak zing khawp mai a ka ti. Lo phei zel a, si kha a rawn hlim dawn. Chiah tih khan hi ka kap ta a ni. Al thal tawp mai hi ka va hmu a, khanin a tal thla thlang kawr a khami sih kawr ruam ah khanin chuan ka phei ka a lo a hmul te kha a lo per a e ka fuh ngei hi ka tia ka dak thla kha thi phang ta. Chuan ka chhui thla kha a thlang a bul lawkah khan lo la nung chu niin kal peih tawh lo nge ka hre lo. Chuan a ri that a, a kal leh ta haw ka ti a, chuan kan kap leh thuai mai a, a tlu re re lo hnaih teh reng nen. Chumi kan sawi deuh a chuan sakhi mak mak ti mai la eng nge ka hre lo ka ti ang kha. Hnai te te inchhung vang chen lek lek ah hian mau karah khanin ka silai a mu a awm lo niang tih mai tur hian ka kah kha a awm ta zel mai. Vawi Vawi nga ka kah pawh khan a tlu chuang lo reh reng. A va mak ve. A mak ka ti lutuk a. Thlaw lai thlaw hma lo awm te Pu Saikunga ho kha an awm a nia. Eng nge maw kah em em le. Ani hian hetiang ang sa kah tam tawh nen a kah kan la hre si lo a sahu. Sahrang lampang te hi a ni lo maw le an ti a. Lo kal an tum chiah tih khan in thlawh lai chin leh chin lovah khan kan in tawk ta ka chhuak chho ka. A ngaihna hre lo thi thei lova kha chema ka sah dawn chuan sah a ngam em bawk si lova, ka tah leh a tlu thei bawk si lova ka han pun teng tia kal kha ka nia. Pali panga lai khan awm chuan kan chhuk thla ta kan hual a, khate khate an tia ih a khan chhuak zawt zawt tawh chu ni. Chu pawh chuanin a mak lutuk kan vaw thin ringawt alawm. A mak hle mai a. Khati em em sakhi han kah kha chu chutiang chu vawiin nih ka tawng a. Umm. Vawi khat chu. Ngaw rawh, ngaw rawh. Vawi khat chu sawi tawh, vawi khat chu sawi tawh lo ang. Aw le. Chuanin khami hi ka sawi chhunzawm leh lawk ila maw? Aw. Khami sakhi i kah kha i thian han pun te nen khanin in zim fe ta tihna a ni tiraw? Aw, kan zim kan hual a. Umm. Chuanin silai i kah Na zawng zawng pakhat awmzia vak kha lo nei lo tihna a ni maw? Aw, awmzia nei lo. Ka thelh pawh a ni lo. Aw. Ka fuh tho. A mak lutuk. Ka kah, ka phuai sar a niang che min ti mai mai. Aw, aw, aw. A mak hle mai a. A mak lutuk. Chu chu a sakhi kha lian si lo va. Aw. A piang a vawi li vawi nga ka thi lo tur kha chu ni lo a ni. Ni lo e. Thil mak ve tak chu ni. Thil mak ve tak chu ni. Umm umm amaherawh chu hei nangni ang chuanin hei a sakhi hrang sakhi huai tih ang lampang khanin mawhpuh duh miah lo tho ang aw. Aw. Amaherawh chu han ngaihtuah han ngaihtuah khanin Sakhi pangngai zia kha chu ni thei lo ta nih chu. Ne, eng emaw tak chu ni. Umm, thil thleng dan dik kha a ni lo hrim hrim a maw? A, amah hrim hrim lova nih pawhin a, a veng, a, a tel ve awm a niang ti mai a. Umm, umm, aw, chu, chu, chu tak chu ni. Tin, i kahna kha sih kher kha a ni bawk sia. Aw, sih kher kha a ni bawk a. Aw, aw. A, hetiang hi chu a khawtin ah hian awm ve a nih hi ka ti. A, tun hma te chuanin ni e kan puh duh lo mai mai lawm. Umm, umm. Mai ang. Aw, aw. A ni tlangpui ang. Umm. Tun tumah chuanin chu chu ka sikikah chu duh tawk ila a lian lampang. Hmabak a ngaihthlak nuam tur. Aw. Savawm nena insual te. Khatiang ang kha sakei nena insual kut lawng ringawt a Dampui pa hovin a an tih ka tel ve na ngei. Chung vel te chu kan la sawi nga tun tumah chuan duh tawk ila tiraw? Eh, a ngaihnawm riap riap hle mai lawmawm hle mai. I tawn hriat te min rawn chhawp chhuah sak a, kan lawm lutuk aw. Awle, keipawh ka lawm e.